kaming solal moi puya lom zo nia tunai kum som paru kamang me ka ke ma hi fakamal kani oh kapa hi kapa ming so HL lom zo la nia chuan kanu chu jesin ta vanal thuami nia college tunai college veng ai zo la kanom me ka chuan St Paul's Higher Secondary School a kalmek base lo kop mai top 10 tak koi ka in base lo topar phei chu ka in base lo ngoi wei language begin mizo hi chu tlemin ala zia dewa English phei chu tlemin ka har sa deu bi ka eya min pot hiam deu china term exam ate po hian chuan no science lam pang hi chu ka la zelang language chu mo zirte vak poi om ziam thino ka thei tok chon ka sira amai ro chu hei ting language vere subject po ni veka ai chu a check tu zir hei engang pon thiamila check tu zir hian kan ti thain kan ti thalo ve thina kha hei term exam ate po hian ka hmu tha vak bik lo language a phei chuan chu han zir na sat subject dang ten ka zira chu nang deuh reng language te po homo engineering hi ka tum mai thea chu bang chuan physics lampang te le maths lampang te kalak zel zu gari zan lama takin ke chu zan lama zir vak ai chuan achang chu sing lama hian ka thoma ka zir mai thina zan lama hi chuan arei bera dar som pahnih chu ka pel khat khop mai chu zinga te hian chang le dar nga ti vel chho te ka thawa school kal hma song hian ka zir le thina exam lai phi chuan exam lai phi chuan achang phi chuan thum le chan ve ti vel te ka zir thin kha chu subject har le haro dan zir khan mai ai lalo class 10 a big chuan kan lalo so shi me i khoi chu ka khoi ve nuala chu i poi mo bera chuan i khoi lo tu chu ni mi lo hei ke mani kan in control thiam chuan khoi bo kha poi ka tilawa ke ma poi i chumi thleng chu ka khoi nga chumi do chumi ri khuna chuan i lekha ka zirang ka ti khan ka zir zo hnuwa te i mutma ten tlem te ka khoi le zo ating khan ke mani ka in control thiam ka chuan hei zir lai pui tu ata po poi mo em ma atang kai the em chu bang chuan poi ke mani ka in control thiam chuan poi ka ti lem lo ke ma kan nu le pa te hian min support ra ma zana te hei zirai chang te hian milo men pui ve a thing pui te milo luma chin zinga te po zana ke hi kamu thi chuak ma zana te ka zirai thelo ta zinga ka tho ma te hian ani poi na lo tho ma ve a ti khan min support na sal tu zing ka ra te po chi teng te chuan class term exam a bi ki chuan pakhat na kha class 9 na kha chuan kan ni ve ta final bi ka khan ma se term exam vela tak ki chuan pathian zara top 5 a chuan kala lang ve zela class 9 tang khan mo chu class 10 a class 10 a tak ka chuan pakhat nei me chu kala ni lo ma se pathian zara top 5 a chuan kala lang ve de chu